factory pakhat nan thawna hmun hi alo langa ta chuan hathawk ho te chuan nan lo thawk mel a heti lai hian an ho tu te ni ong tak mai zro kalin in zawai khan in man ro han da thlok teu thil poimo tak mai sei du rom an lo tia chuan mai chu pakhat chu lo kal hnain lidi nang hi in na tonga ban ngali ni atin bana le kha chu an ron petak ngot maya lady chuan a khathiam lawa a khil hai khop mai mani johnson kan ha thathakin ka thoge mokatia inga ti min bana a han ti chuan helaya lekha pe tu hian kan na thathakin ka thoka en te che I pian te kha I pum te kha apuang lian tol tuka chu wang chuan kan na zong hi ati khotlai vek lo male tin an soya ma se lili hian o kan na te chu hun taka ka zo ve zel thosia en tinge kan na zong chu ka ti khotlai theya a han tia chuta Sophia hian a ai chiang zo ka han Sophia tum lai chuan Mr Johnson hian supervisor Sophia do tok te jin khan en thinga ka khil chi kha heng tho kho zong hi do thei takin in vek te lom ka tinga ti ji kha phangai hlenem alo tia chuan lili ka tu sui lo ngai thate ke hi manager ka nia ama ko chu manager te me pon buina kan tok ve thei thawa chu chi khre thiam ka ring nang hi nu le pa nei ro nu cham en kol na tong lo thok ini ti ka khia chumi wang chuan I chunga in khong ina pokan lan tir na savio maya ma se chu tiang ring chu an yang thei big lo nia nang ma chu lo po helai an thok dang tam taknom ve ya chuan I thil ti thatak tak te po ka khia he I na I lo tang hian nang ma nga nu le pa en kol tu nei lo te po I tompui chong ve le thina nei ti te po ka khia ina han soya chu da li chuan mane Johnson kalom hle mai chu tiang thil te chu I lo khia ma se he nai chu khong ai takin ka chan thei lo nia in ngai tu non le thei ngem ka ngen chu ni hi min ban ru su ti na kon nge na chu da Johnson chu ai ngai tu wang wanga in zawai khan in pon la ma lo wa chuak phat teu le tin chulai om zong chu pon la ma chuan a chu atiak ta vek maya chu mai ne lavin halai supervisor Sophia po hi pon la ma chuan chuak turin ati ve ta ni chutia pon la man chu ta vek no chuan Johnson chuan he na hi chel chun zum zel I do ni chuan thil thelo top chu ani khan pa big chong lo nia a han tia lili chuan ani mo kawan lom mani jong kalom lu tuke a han tia ma se thil pakhat soi du ka neya idin mun hi han en taila I khong ai thla ka tia nawi pa ya I pai lian to box sia ei hi thup thei ani box si lawa apa la chu tu nge ni yo khe box si no koi ka ti pui khop mai che idin mun hi tin na mai chu khoya han tuma ma se lili chuan alo du lo mane jo en thil nge moti I tum le a han ti chuan ka sayom je chu he I pum chung no te hi ti tlamai la ti chuanin ka kiang alo omla kanu pui ai tanga nga chu tiang ni chuan I hau sat na zong hi ka ching fel mai ne lavin supervisor Sophia ai kha I o thenga rai hmuna hian nang mai supervisor thaka po ka da kha don chenia chu chi duem enge ngai dan le a han ti chuan liri chuan alo du hau lo mai a ko chu ala sana ka ti thei lawang hei chu ka fa ngai mai nia chu wang chuan ke ma ngai ka chom se lian do ni ka ti lum thei lo ni min kha thiam don nia tin pon ma chuan chwa san mai han tuma ma se Johnson chuan an pot le ta chutia a po let pa chuan Sophia chu chulai bang thir lo longa chuan a pum chu a so ta dot maya chu chuan a pum chu a kon tina ta viu maya zoi mong chuan chuata chu han thua a pum chu a kon dik lo tran ta thi a kon chuaka chu ta le min trong pui teu khong ai takin tina au man ro ka ni kho khodavin a om chun zom ta ni ole nakina chuan lili vek ha man mo in na local turin a kon tlam pheya ton tu ma chuan a gai puak to lem lova a chan chu tuna kan en lai chu tun ma thil thleng a gai ma chuan le na chuan man mo takin lo kala
chu thi man mo em alo kalai chu na ma chu motor pakhat thi alo oma motor tong chun thu mel de mai tlangwal pakhat hi on chuak zan mai chu tlangwal mel fai tak mai chuan amita la khop maya avatlan hal hey lo la ding lok teu khong in tin avatlana ma se chu tlangwal chu akon hoi pheya ngai sak lem lo chuan akal le maya chu tia kal che chu diak oil hling khom ni om zok tak mai hi adai ta thok maya chu ta le ri chuan lo la ding lok teu ka ti kha akon ti ta he tlangwal hi angai dana ni lo khop mai li chuan kal haya atlan pela nalama thuna kal ta chuta assistant hian Mr. Blackwood helai mun hi in Blackwood company in factory tam tak zinga pakhat khania nangma nge mai chana kon kalin heting hin iron endik ngai sirova in nai boyom tho si enga tinge mo iron kal le churova he machine hi atok iti mailovem ni amun hi nang ni yang ho tu lian te du na tan chon lo in bo se velo pe chon kalsi poni om love an lo tia ma se Mr. Blackwood chon hetia aga khata tanga en ringot te chu katul henem an theng ta sa chu wang chuan a chung alutin engkim iwa endik zok teng an tia assistant chuan ani le film khok takin zu kalang le tin film khok tak chuan an vakal ta ni hedila hian in chung lama chuan lili po chu on theng ve chia a thian te ho chan lo om that to atlai man lo chi che a thleng man chi che a ron tia ma se thian te ho chuan chu no mai chu a ron tlai le ta ni mo kan supervisor Sophia na khiat vei chuan a chak lo vi awang hetiang ang mani na pongai pai mo lo hi chuwa tin an lo suya ma se mi than kha tho chuan moi teu voina hian he factory nei tu pa Mr. Blackwood a kon kal don tia sin chu o a mel thazia te a ho sak zia te hi men an soi thena tlangwal ala ne boka amit kan la theini chuan ke ni ta chuan phei cham man tlu kan nyang chu ava van nei thak don em tin an lo suya an ti chu an lo thla ka ni chu ta le helaya me chanu Sophia supervisor Sophia kan ti kha heti lai chuan supervisor la ni lova Mr. Blackwood chu amit kan lak nge ngai don ani chu ke ang mel thal tuk te chu henglai tha to ho singa chuan amit kalak lo chuna mak viawang chu wang chun thei ta kan lo chhot on ani Mr. Blackwood anu pui kan ni do ni pon zan khat chu tala abula kom thei ni chuan chu po chu atok don tuk tin an sei ven ani chu tian sei lai tak chu Mr. Blackwood chu a kon lut zan maya Mr. Blackwood mel an han mu chuan lili po chuan na china mi papakhat aton kha nei ti a khuya chu ta Sophia chuan Mr. Blackwood ai niem tin alo bevata chu ta a thian no chuan moite Sophia Mr. Blackwood ani lo topang a phe ko khwen te chu a bal em khu a ke ko te ti be vek le hal Mr. Blackwood an tinga ni thenga el khe sul pala niang an dia chu ta thian no po chuan nia kam mane Johnson local se ani hian a kon ti chiang mai ang enga tingi helai mula hian hetiang ang tlangwal a kon lu ve ringot phalna po alo om top si dawa tin lo sei ve bokani chu ta le lili chuan moi teu ani hi Mr. Blackwood ani a kon ti deuh sak maya engtin mo Mr. Blackwood ai khiamo anti chuan ai khelo ve ai ga khelo tin a thu sei chu te men an kon fi lo le dewa chuta Sophia theno chuan lili chu an nam thu deuh to maya Mr. Blackwood a phei khok zona tak mai chuan lili chu a thlu deuh thok mai a phei khok chu a zo si trap ani chuta thelo chu na kon hoi chuaka Mr. Blackwood chu han ena hetila hian Sophia tele a thian zo ho chuan ani na hen in ne tok vel win ka khia a thom no bal takte khang den nem po khan in me tok vel ve ti o tin an lo fiam zuini chuta lili chuan ngoi teu in du soi kha film khok teu he pai tu nge ni ka khabik mi lo nia antia ma se Sophia chuan pati khang kan tu soi lo nel boi lo me ko helai hunai chuan kan tu soi hi min chang teu kan lo ti khida che idin mun khriela kan soi piang chu pom tu ni an lo tia ma se lili chuan
eng wangin mo chu thiang in chu soi ko pom ri ngo tanga helai hmuna hian hlo na in ka thok ve thawa imi trompui lai pok ani bik lo hi an ti chuan Sophia chu thina kaima amai chu non ben mai atum ta ma se amai ben atum chi me chu Mr. Blackwood chuna kut chu agon man saka chu ve da makan ti khop mai Sophia chuan en teu hemi te hian lemon chang ani hi Lily khan he pai ko khengai lo tia ma se anin khe sa reng la pokan chan chi me ni kha het long wali khoi tang lo hueng ya po khiat lo security te khalo golola ang takin helai tlang wal hi pon lama pe chu khal teu tin an out chiam maya chu thian au tak chiam ma chuan Sophia chuan Mr. Blackwood an hena chuan thiampa kam buina hi chuan loin gol velo mai ro pon lama lo vatlan chuak vatla a thalo mo an ti deuh sa maya ma se Mr. Blackwood chuan lokin hetiang himo factory na in thau thin dan chu nia tin an soya ai system po chuan factory a hian tiang hian mi do to pu kwalin lem changin buina in siam kwal vel thina mo hei hi in supervisor hen kha chi em tin a kon soita ma se Sophia da thlen de chuan chung chu in lo buina tu ani lo khop mai buina hian kan ho tu pa Mr. Blackwood ta he company a hian a kon kal dona chumi kong chu in lo dal mai kan ho tu pa lo thlen ma ngai hian kang takin chuak nga lula ani lo ve chuan in cha don lo ania tin Sophia hian han volet ve ani heti lai hian pon lama chuan an manei zor tele midang mi pakha chu ang kalin voin chu kan thlen ma ngai ni kan ho tu pa lo Mr. Blackwood ta alo kal don tin an suya a mel phei chu kei kalam ho chiang lova mu wa ta cha kum to khop mai din an kon kal ve me ka ni ma se heti lai hian in chung lama chun Sophia thlen te ho chu an lo na sa to khop maya security te khalo kal va ta chu helai tlang wal he hang takin pon lama chu tiang hal deu Mr. Blackwood ta na lo mu ni ve chuna poi don em mai tin chu ta security te chuan thiampa lo va chuak mai don em niang tia an lo khil don lai tak chuan Mr. Johnson amma nei jo halo kalin en thil nge mo in lo ti le a kon ti ta chu ta le hang takin kon tlan pheya Sophia chu amma ya chuna kon beng hal ta thok mai ain thlakong khop maya Mr. Blackwood apoi le maya tina han suita Sophia da thante chuan Mr. Blackwood a ani himo Mr. Blackwood chu tin mak anti ta em maya Sophia phe chu bing de moi maya chu ta Lily la chuan he ama hi Mr. Blackwood chu no ni mo tina ngai tu hatila hian Mr. Johnson a manei zo kha in thiam lo lutukin ngai dama han deal dona ma se assistant chuan Mr. Johnson in out ho ian kol dan hi adik lo le mai hetianga company lo en kola house atane buina achung rona om po khelawa hetianga lo phek en mai hi apoi kan ti le mai a han tia chuta Mr. Blackwood po chuan he thil tung changa in rol le hetianga midang lo chhai kuala lo ti kual vel thini anni chu lo po midang ti ve thrin an omani chuan tun tu ma hian ban ngalan niang ti ka soya chu mai ne lavin Blackwood company zonga po an tho thelo na turin kan ben ngal ve kang ti ka soi boke ti chuan he factory po hi atula ni chuan kan ti to panga mi thak thazok kan roi mayang tin an soya pon lama chuan chuang hal mai a han tuma ma se Sophia chuan nilo Mr. Blackwood khoi ta ken lo la ding te chance dang min pele ro kan thiam lo ne tin an lo awa ma se security ho chuan an lo danga Mr. Blackwood a posu pon lama chuan a chuak ta nei Sophia le thlen te chuan khoi ta kemin ban su tin thei to pen an lo aw ve do loma Mr. Johnson a po chu lo aw vein kapu khoi ta ken lo la ding te i soyang khan he factory a na thodam po kan siam fel mayang khoi ta ken kal lo kham te tin a lo ngen ve bok ani chu ta le helai mai chau hian Sophia han a chuan Sophia enting kan ti don kan na chuan kan ba nga nei ve chuan enting an yang tin an mang ang to khop maya chu ta le Sophia chuan Lily lampang chu hoi phaya thinrem tok chuan mena sonu te wang rak soni sonu so kan chua ho lawang ti na ro chuan angai tu ani ole tum kha chu Sophia te le a thian te ho la Lily te chu mun pakhat pau ti na mun yom tak mai han lo kala Lily chu na kha thiam lo khop maya
Sophia hela chuan enghan tinge helai hmuna hian min khoya tina han sei chuan ente mani kha poi kan ti khop mai khatiang khan lo ti boilo tur che kan nia kan na hial po chan lo min tiang khan kan om pha chu wang chom poi kan ti angai dam dil che kan tu ni tun tu mai kan in ka bo wak che te ka siam thada ni theina tu hin le ka bo wak che chong chong ha kan thein hul theina tu kan helai hmuna hian kan phoi che ni kan hin ti hlim ho don ni o tina han sei ya ma se li li chuan min lo khathiam mai teu ki chu ka kal ve man lo tat mun dang ati thung ka neya tin chua han tuma ma se then te ho chuan hei amun kan thleng to lom amun kan thleng to om ve mai la a kai don hlei nem tin in chung lama chuan an nok lot ta ni hetila hin in chung lama chuan Mr. Blackwood chu mi pakhat nen hian a lo in home ka Mr. Blackwood ka som na nga helai hmunai local thei kan lom hle mai hetianga kan som na ingai pui mo wang hin lom thu ko soya alo ti ve me ka Mr. Blackwood po chuan nie thalom tin zu in turno chu han la an in do na helaya ama lo kom tu hian zu in tiang nei tum ni om tak chuan alo mela Mr. Blackwood chuan an ina chutia a in zo to nu chuan an thil ti tum tak ti tum ni om tak chuan he pa hina ko ta han beng thak thaka ti chuan le Lily kha Sophie le thlen te chuan in chunga chuan an lo lu pui ta an lo pot lu deuh tral maya Mr. Blackwood chuan le a han mu chuan a mit chu ala tak yo maya a en zui deuh ta vong maya chu ta le Mr. Blackwood ente le hei mei chia ka kon khoya du zong te nei em han en vel te le an lo ti ya ma se nin ta ka chun mei chia lo lu te hi Sophie te kha an ni lawa tu te ngan ne kan ti chuan helai hotela in zuak thrin ho mei chia ho a zo kan lo ni ma se Sophie te thrin so po chung pakhatan lo lut ve thowa ma se Mr. Blackwood te omna ni lawa mi padang ho omna lo ni ya Sophie chuan Lily chu heng mi pa lak lo tak tak te la ka hin che sual tir tumin rai roi tu kan wa man nan lo siam ve mek tho boka rum pania thil thleng kha an kon te lang kop ani chu te chuan le helai putar pa ni om tak hen Lily han mu chuan nang te ru hi email thathe mo le tin a kon zen ti tamaya Lily chu thinram em maya amai zona beng thok maya pon lama chuan atlan chuak ta dei mai chu ta le helai pa hian anaw len hena chuan kha mei chi ha rang takin vaman nga ro tin chu anaw te ho chuan an ta Lily po chu mang ang em hen atlan chuaka Lily khongai om ti na thrian te ho chuan lo aw boka heti mek lai hian a pia deuh roma chuan Mr. Blackwood po chu alu lo hei chuai tua ni kho khalo chuan lo om trap to helaya mi pa hian mei chi than khatho chuan signal zewa mei chi pakathian Mr. Blackwood I chaw don ning ga khia kan ji local ta che I chol hadam don nia emo kha zu hi in belai zia mayang antia chu vela Mr. Blackwood chuan helai mun toy min cho sam phat teu in the vine chok vek teu ti na om dana dik lo wang chum pon na ma chuna chu tiaw ta veka chu mi te ho po chuan I chok teu chok phat me te ngo tin pon lama chuan an chu san ta vek maya titia pon lama nan chuak vek chi chu Lily kha a kon tlan thleng ve chi Mr. Blackwood om na ko ma chuan atlan lut ta a kon du te po khan khunga Lily kha om tin an kon zela ma se Lily chu soituang Mr. Blackwood a ko ma chuan aluta chutia a kon tu te an kalbo che tia chuan nunglam atang chuan Lily chu mi pa pakhat hian a kon kuai hera helai mun atang hen cho vek tu kan ka ti chu rom ni inga ting hen ang hi lo la oma a kon ti ta ola chun zom episode le kan kon tianga do chu hun lo chang la kan kon ti chok le wa tang